Thlirtute chibai leh vek ule, hei kan hriat theuh angin Mizo talent Sangni 25 chu a hmawr bawk chhoh tep a ni tawh a, tuna kan thlir lai hi Jacob Lalhmingmawia bak tawng veng laia mite in kha a ni a, thlirtute zingah pawh a fans tam tak te in awm tih kan hria a, video hi uluk deuhin lo thlir pah ula, Jacob-a hian talent chi khat chauh a nei lo tih te pawh i hre thei ngei ang. Awle hei kan hmuh ang hian mawi taka phiang lawng ham mai bakah violin te, drum vuak te leh talent chi hrang hrang a lo ngah em em mai a, a lo thiam hlawm em em mai a ni a. Tin Jacob-a hian Mizo talent a tel tur hian theih tawp tak meuh meuh a lo chhuah a, a zin kawng hi a lo awlsam lem lo hle a ni. Va eng emaw lam ni lovin chhungkaw khawsak phungah pawh mite anga khawsa thei fal an ni bik lem lo va, chuti chung chuan Mizo talent a tel tur hian a phone hman lai te pawh a hralh phah hial a ni. A dinhmunah hian ding ve ta ila thlirtu mipui lam ten kan phal ve reng ang em tih te thleng khan inzawh tham a awm a ni. Jakob-a te unau hi panga an ni a, ani hian unau zinga upa ber a ni nghe nghe. Engpawh ni sela Jakob-a hi eng ang mi nge a nih, engtiang chiahin nge hun a lo hman chhoh tawh tih te ngaihthlak pahin video te inthlir chho pah lawk teh ang. Nia, ani hi hetiang hian a tel ve ang tih ngaihna pawh kan lo hre lo va, tin tel thei tur pawh ni lo mai awm a aw kan ti a, amaherawh chu amah hi mi tum ruh leh tih tawh lampang chu hlawhtling ngei tuma thil ti chi a lo ni a, sum leh pai lamah chhungkaw tang te leh khawtlang atang pawhin engmah han tanpuina kan neih hma hauh khan tel a tum si a, a duh ve bawk si a, ama phone hman lai te pawh kha an hralh a. Tichuan a phone man vel khan sound track tih leh eng emaw vel te kha siam a lo ngai a, hmanrua eng eng emaw lei a ngai a, Aizawl kalna man tur te pawh kha ngaihtuah chawp a ngai a. Chutiang a a hralh loh kha chuan tih ngaihna awm si lo va, hralh ralin tiang hian hemi talent show ah hian a rawn tel ve ta a. A inbuatsaihna pawh mentor te pawh nei mumal loin hei a pa te hian a theih ang ang hian hnathawh vanin an enpui nawk nawk a. Eng chuan hmanrua te pawn han tuk chawp vel a, eng chuan ani reuh hi a mak khawp mai a, music lampang hi a pianpui a man chaw tih tur khawp hian hei sap ina innate musician, inborn unician, musician an tih ang hi a ni hi a ni maw ka ti a, violin te, keyboard te, drum te, hetiang rimawi lampang chi reng reng hi chu khawih thei lo a nei lo, a mak khawp mai a, chuvang chuan a inbuatsaih. Tih pawh kan lo hre lo a, hetiang a rawn lan, TV a rawn lan ve takah hian e, kan khawp tleirawl hi a lo tel ve reng a nih hi kan ti lek fang a ni e. Ni, min zawh takah chuan khawtlang te pawh kan mualpho te pawh han ti ta ila sual lo hial awm e. Hetiang dinhmun hi a thlen kan ring lo, min surprise khawp mai a, kan chet hmain top 30 a lo kai hman der a, kan han hriat ve hmain. Tiang chuan ka han ngaihtuah a, yma join yma lam atang pawhin engtin nge niang? A tan bik hianin Gpay number te pawh tiang hian siam ve ila kan tia tin pawl neuh neuh leh kohhran hei venglai Bakawng venglai kohhrana lawi a ni a tihah chuanin a venglai kohhran lawina te pawh hian tlem zawngin i pui ve teh ang a kal man ang te chu i tum ve teh ang te pawh kan han ti ve a tiang chuan yma atang pawhin tam tham phei chu ni lo a pawl hrang hrang atang hian nachang hriain a Tam lo te te chu ka han vawm khawm ve a, tichuan tun thleng hian a Gpay na tur number te pawh kha ka han ruahman ve a, tin vawiin atang chauh hian a fan group te pawh kha a han din chawp ve a ni. Chutiang vel chu ka inbuatsaih dan a ni e. Talent show ni ang hian he kan nau Jacob Lalhmingmawia hi Talent heti zo zai hi nei tih kan lo hre mumal lo a, Kohhran lamah phei chuanin hei kawng engkimah keyboard te a awl apiang hi a rawn vuan thei vek mai a ni a. Tichuan talent show ni ang hian kan beisei chu sang ang reng khawp mai a, han sawi lan loh theih loh duhsakna kan hlan pawh ni sela, kha Lalrinawma Nalzawlpa te pawh kha a tih ang ti ve khan nia, ani pawh hlawhtling ngei se kan duh a. A ni, marawh chu hei kan nau hi mahni a inchher chawp te te atanga tu zirtir mah ni lova tih chho te nihna ah hian leh harsa taka khatianga fight ve nihna ah hian Zoram mipui te pawh hian min lo duhsak pui ve mai awm mang e. Tin, judge te atang pawh hian a thil tih dan kal hmang atang hi chuanin Duhsak chu kan hlawh ve mai ang a tih te chu beiseina kan nei ve deuh a ni. A vanduai thlak te pawh han ti ila kan sawi tak ang khan ama fight khian a fight ve tawp mai a, kan sawi tak ang khan a pa hi kut hnathawk a nia, a pa pawh hian a hman changin an enpui a, mentor mumal pawh nei lovin tiang hian a pa hian remchangah a pa hi keyboard te lo ti ve thin, biakinah te pawh kan lo hman thin a nia, a theih ang ang chuan an lo enpui a, chu zawng chu ni mai a. Mentor mumal nei loin tichen hi a lo thleng chho tawh a, chuvang chuan amah hianin talent chu awm a ni tih hi a lang chiang khawpin kan hria a, chuvang chuanin kan beisei pawh hi a sang khawp a ni. Thlirtute chhibai vek ule, hei tuna kan hmuh lai hi Mizo talent Sangni 25 top ten zinga mi Jacob Lalhmingmawia bak tawng veng lai a mite in kha a ni a, hei kan hmuh ang hian hei hi an in a ni a, tunah hian inchhungah kan lut dawn a ni. Aw Jacob-a te inchhungah kan lut dawn a. Aw hei Jacob-a pawh a lo awm a hetah hian ani hi talent a nei tha khawp mai a phenglawng ham mai biakah bakah aw hei violin te pawh a lo thiam khawp mai a chuan hei hetah hian phenglawng ham tawh ho chi hrang hrang lo chhawp rup mai bawk a.